sibai ule kachan la kalau lo ma chu vo in chu thlai na resel em len an hi kan ron siam don ni akung le a na hi a ran ve ve in kan ron siam dona akung hi kan lo siam ma sa don ni ma sa in ti hian na kuang hi mani du tok anga sei khanin kan chan don ni he zung lai te hemi hi thian kan ziat fai a tui em a ei tel the ani a no phot kha chuanin hian hei kan lo chan zo ta hei kan kang don ani tel kan tel po hei lo mui to a so thing le pron var den somi kan thlak don ani kan pron vel po hei lo sen ve de uthet to ta hianin chili powder ai eng chile achino so khat kan thlak ron ani chuanin heta hian tomato hi pum ni kan thlang ngal don ani hei kan tomato chuan po lo min to ta hianin len an kung kha kan thlak to don ani hei hian kan chaw po langa kan chuang ve deuh hri anga hei kan chume po lo in kang tha to ti khwanin tui kan lei don ani ti hianin ti hianin hei hi kan phit min don ani kan chume siam po hei lo min to a hei kan sok chak to don ani hei hi ni hi kan len an kung siam chu atui em a in lo siam ve don ania a hna hi kan lo kang le nga lang mani duang tet khan kan lo chan phot don ani ka chan thro don ka chan sei don lutuk lo hei hi ka lo chan zo to a hei kan lo kang to don ani thian hei thirbel hi ka chuanga ta hian tel tel chuan po hei lo mui to ta hianin purun var kha ka deng som deuh hleka chu chu ka thlak ani chuan marcha hi marcha te ka chuke chu chu ka tel le boka
kan chuang zor deuh potanga hi ka chok dawn ani tahan chi ka tela ta hian du chuan achino te kha tel theya akha chumani du dan ni se kan hi chuan achino tel hi atul ka te bak lawa ke chuanin chuwangin achino hi chu ka tel dawn lo ani min ve trep to chuan chu kan chung te rei lo lu to ka hi atui ve bok sia a hul lu to ka hriat kha chuan ta hian tuite pawh kha tuitlem te pawh kha lei theya ano hi kan hi ano em awangin a silna tuinen khamin ti hianin a min thei dawn ani hei alo nik to a kan off to dawn ani thain ti zong te ni chuan in lo siam ve dawn ani a tui em em ani len an hin